suh, a lo kir leh thuai dawn alawm, Lalpan a awmpui zel ang a. Lalpa, ka tupa hi min venhim sak mawlh ang che aw. E Nui, kan tawngtai zel ang a, Pathianin kan tawngtaina te chu a chhang em em dawn alawm. Kei pawh vawiin chu school ka kal lo mai ang. I chhungte an phal ringawt dawn mi? Nge phal lo pawh ni se an zin tho ang hre hlei ve. Ni e. Eng a mim? E, school i kal bik na nge a? Umm! In chanchin te ka hriatin in kal bik ka ring lo va, ka rawn kal mai mai. Kei pawh a nute an awm chuang lo kha tia ka kal peih lo tawp. Theih phei se chuan nitin hian school kal lo ila e. Vanram a ni ringawt dawn alawm. Vawiin chu chutah kan vengah khan kan va spot leh dawn mi niang in duh em? Pawi miah lo. Pawisa a nei ve hleinem. Lungngai suh kan mi lawm. Ka lo hu a a tlai zel a tlai zel a. A hrim hrim in khawi ang e hming a pawh hi. A school a kal leh bik tawh he pa hi chu ka mi ania. Nizanah pawh IG atangin ka kal loh tur thu ka hrilh vek tawh a, lo kal leh thut thut. A hrim hrimin an tinge chhuah rawk thei. Aw, zan lai vela mite mutthilh tawh hnuah tukverh atang ka chhuak mai. Chhunah he pa hi ka phone lawk sa a. Bakah i pi te pawh hi ngaihtuah ve lo mi, an ngaihtuah zia che hi e. A han ninawm em em a, min ngai aw zawng lovang. Min hmangaih ve lo alawm. Kai tin hian min hau a maw? Zingah lah ni se i lo haw har tawh teh a, i hrethiam lo ding ha. Hrethiam alawm, ni e a awm lutuk khatiang te kha chu e. An hmangaih ve tawp dawn lo che nih chu, ka fiam thu miah lo tak tak chutiang a tlai tin in ho tih ang vel chu maw. School bang ho hian min lo hmu nge? Ban a la hun hlei nem. E chuan i englo a kha. School banah hetah khan lo phei turin ka tia rawn phei ang. Hming a maw? Umm. Tih zia chu. Kei chu tunlai ka da lutuk a e. Sawi lo mai teh oi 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 pawisa hi maw? Pawisa ṭam a tla hi ni ringawt. Kei chu a nute save ami a ruk hian kal leh hmiah zel. An thin a rim lo mi? Aw a rukin an hre teuh lo mai. E chutiang sawi takah chuan thian teh u. Mi inah lut ruang u. A ni chu ka ngam chiah lo mi in em em chu. A ho i hian hre dawn chuang hlei nem. Kei chu pawi bawk a ti chiah lem lo. Ngaihtuah chiang ula naktukah eng nge eitu pawisa in nge zuk tur kan lei ang. Hming a la hi ka pawisa in inzuk tur zawng zawng ka lei dawn lo an ti kual leng a maw? A buaithlak. Chuvang chuan eng lo i sawi ang chuan ti hmiah u. Ni e zan inah mahse kan fimkhur hle a ngai ang. Ni leh in ti ringawt a, khawiah nge kan englo chuang a? Ka hre bik nan! Pu Zara te in a ni mai lawm. Tunge chu chu? Khuta veng mawng ami te i maw pitar leh putar chauh an nia, an beng pawh tha tawh lo, an mit pawh an khawhmuh pawh fiah tawh lo ang tih vel an in upa tawlh tuk. Tiang chu ro ka tha ber. Chutiang pitar leh putar khua pawh hmu tha thei tawh lovin a pawisa tam deuh an kawl i ring a mi? Oi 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 hre lo nih kha e, pitar leh putar ri theih hmel deuh deuh a lang hian e, pawisa an ngah thei lutuk. Ni e, an ngah ve reuh lutuk, mahse maw an account ah hian an dah ngai lo maw ti hianin a cash vek hianin ten draw chhuah sa vek hianin an dah a, almera safe tih vel ang ah hian an dah maw. Umm! An account ah hian pawisa hi an dah vak ngai lo ti hian an draw chhuak vek a, ei mera khawilai hmun hlim tih ang vel lukham hnuai tih ang vel an han dah theh thang mai mai a maw? Anih chuanin i sawina chun ka lang u. Umm! Mahse i chhungte nen te khan an inhmelhriat em? An inhmelhriat chuan chi dawn miah lo nia aw. Hmelhriat mai mai lo. A tha nih chu. Eng aw rawh. Enge? Keimahni in hi maw luh dan te, pawisa dahna te engkim tih dan zawng zawng vel ka hre vek tho a, kan inah han lut ruang hmiang zan inah. In inah maw? Engtin nge nangmah in meuh chu i rawk thei ang? Mahni inchhung hmangaihna hial te pawh i nei lo a nia. Ka inchhung a ni tawh hleinem. Saw inah sawnin ka let tawh dawn lo hrim hrim. Sawlai ina let ai chuan maw khawlaia tal mai mai pawh ka thlang zawk ang. Ani chuan khawi ruam hawn a siam ang aw. Siam siam a ngai lo, keimah ka hre vek. Darkaw hnu lamah chuan maw api te hi maw khumah hian maw an hnar nasa thei tawh lutuk. Pawnah in lo nghak ang a, chunin keimah ka room tukverh kha ka chhuah dawn khanin ih ka kalh lo a, tunah hian kalh loin a la awm reng ang a, ta tang chuan ka lut rung a, chuan api te almera ah ka va la ang. A tih zia chu. Tikhan in duh leh thingpui te kha lo order ula rinhlelh awm khan lo awm miah suh aw. Ka lo kal ang ka lo leh leh thuai ang. Mahse engzah nge i va lak dawn? Ka hre lo le. Kal vat rawh a tlai zel. Fela hi ama in ngei pawh rawk duh hi mak ka ti ni. Kei chu ka nu leh pa ten eng ang min ti duh dah emaw min sawi nasa pawh ni se mahni in kher chu ka suasam lo vang. Kei pawh a ti mak ve e ka ti. A hrim hrim in han man chhuak ta se pi ten a zah thlak dawn tak zet. Chu lawm, chu ang thingpui chu inang ka ril ṭam ka pi. Mhm. Thingpui no hnih aw. Thingpui no hnih maw? Okay, okay. Nangmah nih lo nghak ru a. Ti rih dei la, Fela chu a pi te chuan lo hmu ta se. Engtin nge kan tih ang? Mahse, kei chu. Ai, i a dang zawng ai mah chuanin an hman chhuah chuanin Fela khanin keima ruahmanna a ni tih kha a sawi hreh dawn si lo va. Enge i nangman in rawk ang u i ti a lo ni pawn i amah fela khanin kan in rawk ila amah amah ber khan amah amah ber khan nia sawi chhuak tu chu. Nia tiraw i hemi in rawk tih vel lampang hi chu keimah ni mah ila anmahni in rawk kher kha chu ama sawi chhuah ania ka fihlim. Ni e. Kale nangmahni thingpui, nangmahni tui deuhin in den nia aw. Chang hme tur che duh em nangmahni kha? A kan duh lo mai kan lawm hi. Okay okay. Sat nia la teh la teh. Kei chu vai thingpui ka in peih vak lo a. Mizo thingpui tih ang reng a awm lo. En ang vek a ho em e in ang. Tikhan thingpui no hnih kha chiang 20 man aw, nakinah min pe dawn nia. I pawisa ka pai miah lo i pai em? Pai nang! Aw, Fela chu nghak ila pawisa tam deuh nen a lo kir dawn lawm. Ka room chu va ngaihawm reuh e. A pi te room lam kan phei phawt ang e. Ehe, sawmi paper saw. Tinge ka khum a awm le? Ka chhuah dawnah khan sawtiang ka dah awm ka hre miah si lo a. Eng nge mawni? Rokhawmna lehkha nih hi a mak hle mai ka hming vekin a la awm zui. Ka pi te hianin engvangin nge maw he in leh lo zawng zawng hi ka kut an dah vek le? Fela hi inchhira a lo haw hun hunah he in leh lo zawng zawng hi a kutah a awm vek ang. Ehe van mak em em. Ka pi te chuan min lo hmangaih lo emaw ka lo ti a. Engtia hetianga in leh lo zawng zawng ka kut a dah vek nge mawn nih le? Kan dah tha phawt ang e. Ngawi teh ngawi teh, ka pi te hian an thinlung tak takin min lo hmangaih a nih hi. Ka tan chuan sual tih te hi a rem ve tawh lo a ni. Khatiang tlai tin min hau emaw ka lo tih te kha ka thatna tur hlir min lo hrilh a. Pocket money tlem te te min pek te kha an rilru ah tak chuanin tam tak te min pek ve te an chak ve ngei ang. Aw, ka van inchhir tak em, ka lo dawn thui ngai lo va, ka lo ngaihtuah ngai reng reng lo va, engkim hi min lo hmangaih vang vek zawk a nih hi a. Ni lo, ni lo, ni lo, thil sual hi ka ti leh thei tawh lo, ka thiante bulah khan ka va kir leh phawt teh ang. Ka rel a van ṭam e. Ngawi teh, fridge choka velah khuanin eitur a awm ngei ang kan kal ang e. Yes, ei tur a awm hlauh mai. Mahse, engvangin nge maw sawlaiah teh tawp chuan a awm le? A la lum thur thur zui. Ngawi teh, ka pi te hi an la muhil ngei ang. Kan ei tawp mai teh ang. Ka ril hi ṭam tawh lutuk tak zet. A pui reuh phian a. Api, Duata, i lo haw ta ni maw? Api, i, i, engmah ka la lo, i, ka rin a tlam lutuk a, helai thil, i, i, ka lo ei ringawt, sorry lutuk. Ni lo, ni lo, ni lo, ni lo, kha ei tur kha i tan liau liau a ka dah ni asin. Enge i sawi awmzia? Ih maw, Duata, engtik lai pawh hian i lo haw leh hunah i rin a ṭam ang tih hlauin helai dawhkanah hian ei tur chi hrang hrang i duh chi ka dah ṭhin a. I lo haw leh ring hian kawng ka pui pawh hi kan kalh ngai lo a ni. Pi, ka van lawm tak em in hmangaihna zawng zawngah hian ka lo tih rilru nat tawhna zawng zawngah chu khan min ngaidam mawlh rawh aw a pi. Tichuanin ka khum chunga. Rokhawmna lehkha in dah pawh kha ka hmu a, khata chang khan nangmahni hian min lo hmangaih em em a ni tih ka hria a, ka inchhir tak zet a ni kei pawh. Bawihte! Ka hmangaih che aw, Bawihte! Kei pawn ka hmangaih che. Tun atang chuan in duh dan chauhin ka nung tawh ang. Le tikhan hmangaihtu thinlung tih film chu a lo tawp ta a. He thil hi short film anga siam kan tum a, nimahsela hun kan neih vak lo avangin part te te in kan rawn then hrang ta mai a ni. Tin, kan hmuh tak ang khan Pathian chu rei tak lo phatsan emaw a duh loh zawngin awm thin mah la, inchhira ama hnen i pan phawt chuan a nin a ngaidam cheng a, khi vanah khian chatuan nunna rohlu chu i tan a dah reng a ni. A la tlai hma hian inchhirin amah hnen i pan ang u. Naupang thian ho i lo thlir avangin lawmthu kan hrilh che a, kan video te hi hmuhna mi tih nih chuan khawngaih takin.